tuna Pasaltha Chanchin kan ron siar tur hi mizolal hmingthang bertezi ngami vailian laka tlom velo Chawngtlai ropui Nikuala Pasaltha hmingthang Pasaltha Hranghleia Chanchin ania Pasaltha Hranghleia Chanchin hi thil thleng tak ni in a chanchin ngainom tak tam tak oma chung a chanchin hrangte chu he channel a hian episode hrang a then darin ron ti chuatum ani tun tuma hian Pasaltha Hranghleian sajuk ati humtu te tumpang chal aka thu te le atupa ral ang maya atha thu te ilo ngaihthlak u Chawngtlai an omlaya zukpui le tumpang atha ve thu hi soi hat atlinga soi thampo ani renga hemi trum hian bung zung tuna zong te tui khomun vela hian an ram chuaka chuta chuan ja buk an swal ngala Pasaltha ho an ram chua hian atlang pui thu in rim na deu zakharim nei ti te hi buk ngak le ei rong bola anin da tlang puya Pasaltha te chu an wak dar sang chhuina sa an nei to chuan an rim ti re nan an mei zuk te an da then khat chuan kor te po an phela then khat chuan shen pireng chau an kaya thing nokin abat boy lawa chet vera ol samin thom adim thei an ti chuin Hranghleia chuan a chanchinte chu sakhi emo sadang buk me tur dap turin akal tira ani ro chu mual shana ama chawin akal thunga sajuk nuthar amu chuan aril ru a khoi hle a tumpang nu po amu ve thawa tumpang chu be aril ruk ta zoka tumpang in arim asha thei lo nan thlibeng lo na lam atangin ave ta a ma se tumpang aton ma in zukpui chu atong masata hwa a I si aka chuan athoma tumpang chu atlan che dai don si atopa chuan zukpui chu ave chema akai zatha asa chat taput maya atlut sop tarup mai ani chu vele tumpang lam chu abe ngala anak tholaya aka pop maya asa huat ani lo awangin atlan ta dai mai ani Hranghleia chuan azukpui ka chu apubahlata buklam apan san taria atuka chuan a chanchinte asaliam chu an ta a van Zoram le dungtlang ram kalpelin zol seirama an chhuilut ta a sailo lal khuma Pasaltha te chuan Hranghleia saliam chu an lo mu khala an lo tilum chu an vanang ve che a tumpang hi saka har ani awang le alu amoi em awang hian an ngai sanga akap tu ni po anin du hle chen chutia an saliam chhuilai midangin an lo makhala an ti hlum an va mu chuam Hranghleia chuan kha keima Hranghleia kania bung Zoram atangin ka saliam ka ron chuya alu hi kata asa ero chu ka semve ang cheu anialin omem ti in lalkhuma Pasaltha lam hoi chuan silai atin kwal ta vela tu man chik po an tingam lo Hranghleia chuan hladau acham nan ta a Hranghleia singe Mia Hranghleia singe Sa Hranghleia singe Nikuala khua kasi dau kalak inge Sa Hranghleia singe Nikuala khua kasi dau kalak inge Now the right maya ti chuan Hranghleia thu chu lalkhuma Pasaltha ti po chuan hnial chia an ngai lawa adu ang chuan tumpang lu chu Hranghleia chantur chuan an buatsaih ta a Hranghleia chuan hladau dang a han cham le te a vui tume phai kip tlan tu tlang le funki trial mo lungdi me thullo valpa buang bang kahlim oke tlang le funki trial mo lungdi me thullo valpa buang bang kahlim oke ahan tile tawang bang maya Chawngtlai kholam panin tumpang lu chu an zon ho ta vu mai ani
Pasaltha Hranghleia atupa akapal Chawngtlai Hunlaia Aizawl do hau tak per chu poi ral khochak poi an ni bera poi ni kher lo po jaw ral om te chu poi ral ti an ni maya heti la hian khothlang lama po poi chuan om thawa chung te chu in en shan na om le si lawa khochak poi hi chong chea chuan poi cheral ti nan soi thin ani Chawngtlai an om la hian poi ral laka in than him nan selon ko na kul an siama zan khat chu poi ral in an ron be tange ya an chhaktlang atang chuan an ron awa silain an ron kap eng zwai boka Hranghleia chuan kul chung atang chuan an silai ka det na lai apiang chu akap ve zela silai mu awing le thar thina ari le dur thin nu naw chu thlabarin ina an tom fara an Pasaltha te an tlom vai chuan ral chuan an man anga an that anga an lu an la anga an lu chu an lam anga diriam takin an sa sok don ani ti an sha a an tha angal mai lo po in sala an mananga natin reng thokin an chor don ani chuwang chuan Pasaltha te hi lalle nu na tan chuan lutak ani chutia anin ka lai chuan Hranghleia chuan ka fu ka nei tlating ka sia atita a chap thom te an shengal boka in kap ni ma se tunlai silai ang hian manglawa mukhat an kap chuaka an ka ro vele silai ko mor atangin an zen le a amu an thun le te thin ani tunlai silai clear ang chi emo muthun zel ngai ang chi hian ni lawa elbun muthun chop ngai hi chol sam tak alani jok chudi chung chuan Pasaltha te chuan silai muthun hi an rang hle thau ani Hranghleia chuan don lal fapa akap fu aloni a ral thate tilo chuan an ral tha lu chu an langam bi khau lawa poi ho chuan an lal faparwang chu zan thim hnuaia chuan an zon chhuak ta a chutia anin sa seng chu zo pang bahla lunglen tlang per an kala meither an chi engkal supa Chawngtlai lal Nikuala chuan an vadu tok ma ve kan be ve tak ma an tlan tak chu thi anom ani ange atia an han en nak chuan thisen alo bongyai ngwai mai ani chutia kaltir ringot tu ni thein an shelawa Hranghleia chuan a umzuya chang el tui khurbula an kallai chuan an mani tongin a awa halkha pol kha huam samin fel la u chhunzan pe in kan hon in doi lai a hantia ti chuan Hranghleia chu in siam soka michen kha shwaim poi ho chu an ta a khwai lui lama tlan khalin khwai lui kham tlang an ron lon chhuaka sabeya alowa chin ani awangin Hranghleia chuan khan le ram chin chu hle ani ti chuan twal teram an kalpela bung zungram thlikwa lui chua an lo changa helai a hian kong pahni aum awangin a chang tu te po hmun hnia anin sem a poi ho chuan an miruang zon lang an siam tha a an kal le chan chawa thui an kal ma in Chawngtlai Pasaltha te chuan an lo chang chhuak ta ani hmasaber chuan silai pahni kengin ma aron shwaya Hranghleia chuan engkho soi lo chuan alo kap thop meya ngo chu silai ri chuan a khok ruma silai an met puak ula midang chu mani sahim na zongin mei ko in an tlan chia a ral thatta chule Pasaltha ani na angin a hming a han chala keima Hranghleia Nikuala Pasaltha kani mikol sakola katlan ngai lo a hantia ami thalu chu alata chu vele don kho a omlai a chian don kho Pasaltha kambi ka chuan a thiam pa o chu alo la em meya aron chang ve ta a Hranghleia na thami kha na tupa do asi ni man lo nang ma jangrim anam ri lai an han ti vengat meya Hranghleia chuan Pasaltha nei thom hena chuan voina mi nge ni zana mi han ti te atia Pasaltha nei thoma chuan han aw le lawa an ni chuan voina mi zo kha i tupa chu ani e atai shena en meiro an ron ti le an han en chianga atupa zahlota alo ni nge ya don khwa afarnu kha la de thiam tak ania akut nu zong a hai bi kha ulo atupa alo that reng mai Hranghleia chuan atupa chu puma nasatakin acha homa twal mi anga voi that le adila lalupa pakhatin arem te bik lawa kanlu kan ban min lak sak tuma local ania ral thi in athinge tur ani anti ve thlata ral thi in an thi tirta ani Hranghleia ril ru chu ana hlea in athlen chuan anupui chuan alo thithiam hlea ama ai chuan twar zo khian alo langa chu chuan a hnem ta hlau zoka ral nu lamna po chuan Hranghleia chu atel ve du talawa
do sikara pu tu omte pa fa omte hi an thidu pu te pa te hu hang an zo ngai love an ti chu Chawngtlai te pu tu chunga po hian a thling dik ang viau ma se hetia tu pa ber a thi ta ka chuan akut zum na po kha are pha to don ani